Hei tunah hian dar a zah nge? 11 11 leh nia Bairabi ah kan awm a, rail station ah ball an en, rail lo thleng kan en dawn a ni. Ball sawi duh te nem? Rail station a vawi khat kalna. Rail station a vawi khat kalna a nia. Passenger an va tlem ve. Tumah min lo hau lo ang chu maw? Enge min hauh ngawt ang a. E va thanuam ve. Awm reng Ni, ngawt ang mawni. Rail chu ni ta a ni. Ka rawh lut ang. Rail chhungah kan vlog ang. A ring chhe ve. Ring chhe e rail chhung chu. E va thim ve. Kha kha e bathroom. Kawng a tla tawp ang a deuh ang. Umm. Lo hetlama rail chhungah kan lut mek a. Hei second class niin ka hria. Mahse AC lo. Hei fan chu awm ve tuar lo ang. Awm zel. A kei chu ka chuang thei lo ang. A tlan thawt te chuan nuam vel tuk. A in lawk aw. Umm. Ai a tlan thawt hei a ring ni lo in maw. Umm. A in sawi dul dul dawn in ka A in sawi lo. Motor pangai pawh ka chuang. Ne motor aiin chuan a nuam zawk. Hei hei lo thlen dawn. Saw tlangah sawn hei platform number 1 nih hi. Hei lam atangin nge a rawn luhna tur tuna mi hi. Hei ho hi dar zang an chhuah leh dawn ni. Saw tlang. Vul vul mai. Rail station a vawi khat kalna a nia hei. Rail station vawi khat kalna vul vul mai hi. A chungah te hian lawn theih lo mi. Lawn theih kha kharah khan. Heti hian kal tur lo mi. Helai chuan rawn thlen loh hmel em mai. An ding vek a, sawt lampang saw. Lo lian nge mai rel chu. Mawi nge. Pui nge. Hei. Che chiah a nia. Rel leh rel inkarah kan awm dawn in sa maw. Umm youtube eh youtube ah kan live dawn mi ni an view duh nge ghost hunting kan ti anga awmzia awm lo.